Umm hei kan farnu ah farm vawiinah hian tih chhuah ka duh a, a chhan chu hei tam takin eizawnna tur ka hmu lo, eizawnna tur kan harsa tiin hei lehkha thiam pui pui kan awm tawh tih ka sawi tawh kha mahse ani kan farnu chuan amah a nihna ang angin maw farm a siam a hei ar ar farm maw hei ka lo hmeichhia a nia hmeichhia pakhatin amah kut kawih ringawt a ar hemi zat zat a tih theih chuan nang mipa nang leh keiin engtin engah nge kan tih theih lo ang maw hei kan Mizoram aw ti mai ang maw keini Zohnahthlak te Tahan ah pawh ni se. A, khawi hmunah pawh awm se ni se hei ka rawn challenge cheu a ni. Ram dangah kan kal a, hetiang ar farm neih theihna tur hian hau tak a ni lo maw? Hau tak lo. Pawisa kan khawl anga hei area zau tak pawh ngai lo maw? Tih hian hei kan farnu hian a ti thei ni maw? Chuvang hei kan lo en zel dawn a ni. Engtin nge tih dan hei huan zau tak pawh ngai lo maw? Fit za, fit 70 vel a ni maw? Khimi a ar in sei lampang khi maw? Chuan a zau lampang hi feet 24, feet 25 vel a ni maw? Khitah khian ar 300 vel a vulh ta a ni maw? A khawi ta a ni tih ang aw. Tikhan a nia, tikhan i lo chhir i lo thlir zel ang. Aa, ti daih ti ta daih ila hei kan sawrkar mifing ho maw kan nu leh kan pa te, kan pi leh kan pu te hian sawrkar hna atanga an pinsan tawh hnuah hian farm te an nei a. Chuan lo ah te an awm a, ar te an hulh a ni maw? Khimi hma khian keini thalai te hian kan ti tur a ni lawm ni tih kei chu ka rilru ah hian awm a maw? Kan that lai kan that thalai kan nih chungah hian kan chak a, kan rilru te a chak a heta tang tun atang hian ti leh ila maw? Hna thawk ila maw? Tam tak hlawhtlinna kan hmu dawn ni tih hi kan Mizoram ah ni se, Tahan lamah pawh ni se, khawi hmunah pawh ni se maw? Kan ti thei a ni, hmeichhia hei kan farnu pawn ti hian a ti a maw? A ni te chu thual cho a ni maw? Lehkha thiam lo pawn a tih theih maw? Vawk vulh maw? Vawk farm leh ar farm hi lehkha thiam a ngai lo ni maw? Online ah te a tih theih vek a chuan emm enge ka ti ang keini Mizoram a kan awm lai chuan enge tuna boiler kan tih ang chi kha kan ti a mahse kha kha chu a chak an chak lo lutuk a maw? An na awlsam em em a maw? Khatiang ni lo hei hetiang chi a chak deuh chi maw hi. An fit a maw? Hetiang hi tih mai tur chuan tunlai chu hei Jackson kan tia an thla hnuaiah te kan chak tunah chu ngai tawh lo maw? Tuiah khian kan pawlh mai thin a ni maw? Hei a chaw pekna te khi mahnia ti hian modify thei vek a ni maw? Lei hran pangai lovin maw? Hei en chhin rawh u, kan en zel ang aw. Keini hna nei lo, a hna kan nei lo, hnathawh tur kan hre lo kan tia anni te hei kan farnu chuan hei ti hian. Aw pasal neih pawh thulh tha khawp in hei tia hlim em em a ni maw ar a khua tam tak hei ar in pakhat dang pawl a nei a maw ti hian hlim takin maw ar a khawi a ni hei ran neih te hi maw rilru te a hlim a maw hei family tan pawh tha lutuk a ni maw ih mi pawhin an sawi lo a an ei ru lo a tikhan maw. Tunlai chuan hei keini Mizoramah phei chuan tiraw tanpuina tam a tha em em a, hetiang chung chunga kan intau delh lo nih chuan kan mawh hle a ni ang. Sorkar hi mawhpuh tur awm tawh lo reng a, kei chu sawhthing chin ai chuan ka peih daih zawk. Tunah sawhthing kan ling a, kan than a, singa maw singruk te kan hmu a maw a tih theih tawh lutuk a ni maw hetiang te tui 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 awmna tha deuh deuh maw awm a maw. Tui hi a tha lutuk a ni maw? Tunlai tui tha awmna a awm a ni hei. Amah pakhat lek pawn ar hemi zat zat a khawi theih chuan engtin nge mipa nang leh kei kan khawi theih lo ang. Ngaihtuah rawh ar hei a hneh a ni aw hei aaa kut lehlam changin khi ar ar chaw te khi bakah ar chaw te a rit lo a maw? Ngaihtuah rawh u khan en chhin teh u hei. Engtin nge keini mipa maw hei inhlawh mai mai te kan awm te hi chu kei chu Kan nula te u, mipa inhlawh mai mai te hi maw i ngaihnep tur chu ka ti lo mahse inhlawh reng kha chu ngaihnep hna ngaihnep tur maw amah te into delh tur into delh na chang a thiam lo chuan maw. Ka en hlawh reng tih te hi maw a zahthlak mai mai ni. Tak tak chuan maw ei kei chu i ka rilru hi dang daih mai a, fiamthu te hi tha lo ni miah lo a tha. Mahse fiamthu thawh reng engtik lai pawh mahni intau delh tum si lo maw intau delhna nei lo tih ang vek mipa te ho lutuk maw. Tun kum leh nak 2050 leh 17 ah chuan inang tur ni miah lo maw. Mifing chuan a up ngei ngei tur a ni. Ngaihtuah rawh u hei, kan farnu hi. Amah chauh pawh hian ar hi mi zat zat enkawl thei ni maw? Huan kan nei a, India mi leh sa kan nih chuan huan kan nei lo lo ram kan nei maw? Ar khawi te harsa lo ni. Sorkar hian tanpuina pe tha em em mai ni maw? Kan sorkar hnathawk te kan hei an inpeih em em a ni. Chu chu keini hian A khawi lampang kan peih lo maw? Harsa lutuk ah te kan ngai ngaihtuah rawh hei kan farnu hi. Amah pakhat ringawt pawn a rin zat a khawi nia hei chang ni lo a dang pawh hi a la nei maw? A khawi vek a ni. Ar chaw te hi maw Guwahati ah nangmahni in zuk la thei in zuk kal thei maw? Bag 30 in lak thei chu anmahni a tum vek ang che u. A phurh man te pawh maw? Khatiang kha ni. Keimahni khawiah mah hi kan kal lo a, engmah hi kan ti lo maw? Engmah hi kan dawr ngai lo vang a ni. Chuvang chuan hei phone te kan hmang fur mai, kan keng fur mai a maw? Hei mi chirh theh nan leh insel nan leh tih vel mai zu chupa paisa ngah nan, zu chupa tlem te te ngah nan ah hian kan hmang mai mai a, khatiang lo ah hian hmang ila tha in kei chu ka hria maw? En rawh hei a hneh zak zak dan te hi en rawh hei, lo en reng rawh u. Heti khawp hian maw hei kan nu mi te hi maw kan farnu te hi mak tak an ni. Hei kan nu mi te hi tih mai mai lo tur maw mipa te hian kan el pha lo a ni hi mak tak an ni maw tam tak ti hian awm tawh tunah hian mipa hian maw kan tluk lo reng reng kan nu mi kan farnu te hi ngaihtuah rawh u keini chu maw. Hei khawpui chhungah hian engmah ti lovin kan leng kual vel mai mai a, kan addict vek, humah min dah vek pawi lutuk a ni. Hei maw kan duh leh khawchhak kan unau te kan sel a, kan duh leh vai mi vai ramah te kan sel a, ruih hlo te hi maw tak tak chuan maw nangmahni i duh thlen nan i ti a ni maw. I duh thlanna ni lo siang chuanin i ti lo ang, hetiang te mi hi sel vak vak lo tur. Kan mahni duh thlanna liau liau a ni. Maw tak tak chuan thiankawm thiankawm kan tih te hi maw keipawh thiankawm te an duh duh tih pawh ka kawm mahse ka ti chuang lo maw keimahnia kan fing chuan khatiang khan mihring tam tak an ni tho tho khatiang chu mi hi kan mawhpuh mai mai. Khatiang chu khawi hmunah pawh awm mah la i tha thei i tha thei chuang lo ang. Nangmah kha i pawimawh ni maw? Chuvang chuanin hei kan upat hmaah kan nu leh kan pa te hei sorkar hna atanga an pension a ramah an kal a, ram te an siam a ni maw? Tunah huan te an siam a, khami hmain nang leh kei thalai kan ni lawm ni? Kan that lai ni te nu leh pa hei sum min tum sak rawh u, tian keimah ka siam a, ka nu leh ka pa keimah ka chawm ang che u, ka ti thei a ni, ka tha lai a ni, ka chak a ni tih te ti ila, hei kan Mizo ramah te arsa te maw kan intauh delh lo, artui te kan intauh delh lo tih kan hre reng reng maw, hetiang te intauh delh te hi tum ila a tha lawm ni tih te hi i ka rawn fuih duh cheu ni maw, hei kan farnu en rawh u amah pakhat chauhin heti hian hian maw. A enkawl theih chuan nang leh kei kan ram a tha maw Mizoram a zau maw? Khitah Bairabi ramah vai ho in min nek mai mai maw? Zawl tha tak tak mai khumi vaireng te thlangah khian zawl tha deuh deuh mai kan nei ni. Khitiang te khi awm mai mai a ruak mai mai ni maw? Ui awm lutuk tiru kan ramah pawh ni se khumi Enge Lengpui thlang lampangah khawi hmunah pawh Thenzawl lamah pawh an hre eee ar vulhna tur hi maw ar khawina tur tam lutuk an tih lo vang a ni keini chu nuam deuh deuh leh ni kan tum a engmah kan nei bawk si lo a rina maw khati tur a ni lo khati ang chuan kan intau delh dawn lo ram changkang lo kal rawh u khaw chhungah hian awm vak lo farm an awm vek a ni maw a lo kal ho te zawt rawh u. Farm ah an awm vek a ni, farm ah fe in an sa a maw? Khati khan farm an awm vek a ni. Kan in to delh na theihna tur chuan. Kan thawh ve a ngai ni. Chuan kan intodelh nghal mai dawn. Intodelh kan tih te hi maw kan nu leh kan pa te ngaihtuah rawh hna an thawh zia te hi maw sorkar hna ringawt hi em lo tur. Sorkar hna te chu hun bi te a nei, hetiang hun bi nei lo maw a tha lutuk vawk te hi thlah thei. Kei chu nuam ka ti lutuk maw. Hetiang ar farm te ngaihtuah rawh u Mizoram ah kan kan in phur lo nasa maw vawk pawh ni se a hri chuti khawti Burma lam tang nang kal kan ti keimahni kan fimkhur loh vang tho tho ni khatiang pawh kha maw chuvangin i fimkhur ang u Mizoram ah pawh hei a fimkhur tam tak chu maw khatiang vawk hrin a man chuang lo maw. Kan fimkhur loh tawk lo vang hi lo ni thin maw? Mi kan mawhpuh thin mai mai a ni. A tak tak chuan ah tam tak chu vawkna te pawh an awm ve e. Khawi hmunah pawh hi awm maw? Ram changkangah pawh awm vek a ni. An injection a, that deuhin hun biin damdawi te an chaw a, an pe vek a ni. Mahni damdawi pawh kan pe lo. Kan chaw pek reng reng kha thianawm te Vawk chaw kan dawh a vawk te an chaw chhia beh an chaw chhia tih ang vel mai mai maw khatiang te vawk te kan vul a ni vawk te kan khatiang tur a ni lo chaw tha in pe dawn a ni mi chaw nawi mai mai pek khan i vawk kha chawm tum suh khatiang khan vawk vulh tawh suh i vawk sa pawh a tui lo ang chaw nawi chhia maw an duh lo bang khatiang te kha khatiang khan vawk vulh lo tur chaw tha tha i pe dawn a ni maw chuan a lian chak dawn a ni maw tih te ka sawi duh a ni. Tunah chuan in changkang tawh chaw tha tha te in pe ar te pawh hei kan duat ngawih ngawih tun ran te hi maw ngaihtuah rawh hei kan farnu hi han taimak zia hi aw ah a taimak han ti ila taimak han pah phei chu thil har pawh a ni lo a maw mipa tan phei chuan tiraw awlsam lutuk a ni maw hei chaw a pe a tui a pe a tui chu amah an ti hian rawn kal a maw. Khitah englo mi a la a, tikhan an kal mai a, a tha nge tha lo enkawl kha ni mai. Hetiang hetiang ar chu an fit a maw? Kan ar khawi te hi a fit chi khawi tur maw? A tui ringawt kha em loh tur. A tui chu kan ti lo a pawi vak lo a hei, engtin ka ti ang, hetia zawrh nghal tur chi maw? Chuan sa serna kha sorkar hian min pe se maw? Heti ar zawk ar khawi ho hi a mangmahni pawh i talh peih lo ang. Hetianga englo chi hi chu maw i hman dawn lo aaa thang chak lutuk a ni tihian maw ar hi a chaw hi i changa bag 30 30 25 vel pawh hi an an deliver theiin ka hre ta ka hria a mahse 25 chu ka hre miah lo a 30 ka hria anmahni an rawn an deliver char char ang Guwahati ah khawn awm a maw. Ka hria a ni. Silchar chu ka la hre chiah lo maw? Silchar chu ka hre lo a, ka haw tihah chuan ka hria maw? Tiang ar chaw te, chi hrang hrang pawh bag 30, bag 40 tiang vel chuan an peih lutuk chuan hetiang chi nih chuan nangmah mahni herna pawh i nei ang chu a har hlein em? I duh chuan i min rawn contact rawh hetan a herna ka siam duh ti rawh a siam dan tur ka rawn hrilh dawn che maw? Awlsam lutuk vaiin her te hi. A khawl emaw siam dan tur pawh a hau tak lo. Mi i siam tir mai dawn i hmuh heti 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 hian tiin maw i ti tir mai dawn a ni maw? Chuvang chuanin kan farnu hi en ula hei amah pakhat ringawt pawn army zat zat enkawl nia farm hi pathum a nei a maw? Aaa a har lo tikhan a enkawl zung zung mai a ni. Chuan ar hi i mi vekhat an hralh hian maw a chhung hi i tihfai vek tur maw rawngin maw enge ka ti. Ang a rawng kah vek tur maw? A damdawiin maw? Kah vek tur a ni. Chuan a dang a dang ka thlah leh mai tur maw? Eh kei chu boiler chu ka duh lo. A chhan chu an dam loh thei lutuk a maw? Buai thlak lutuk boiler lo ang chi kha maw? Khawi ila tikhan a tha. Boiler chu buai thlak lutuk chuan enge ka ti ang an dam lo awlsam bawk si maw? Chuvang chuan boiler lo chi ka duh kei chu boiler chu ka duh lo. Boiler hi maw kan lo khawi teuh tawh maw chuan eh boiler pawh hi a chawpek lah te thiam tur maw eh an duh zah zah ei tir lo tur kha an thang chuan an ek ah kal mai mai khatiang ta zir chian tur youtube ah awm vek a maw an chawpek dan te an tin an pek te kan ni chu chuan a chaw ringawt hi pek mai tur thil dang a pawlh pawlh lo tur maw panga i vulh chuan panga i lak ni mai. Maw? E, sawm i vulh chuan panga kha i lam ni mai maw? I hlep tur a ni tih kha hrilh la, hria la, a hlawk a nia aw. Chuvang chuanin tlem a tam deuh khawi chuanin ah sangkhat vel i khawi chuanin zali zathum velah khan chuan zathum vel kha a sum lu a ni ang maw? Khatiang vel khan a hlawk thei. Maw? Tam law law ka tha. Tuna hei kan kan farnu a khawi ang chi chu a hlawk lutuk. Bawlhhlawh ai pawh a hlawk zawk a maw? A sa pawh a tui zawk a, duh pawh an duh zawk maw? A chun a thih pawh an la thi har a, an fit bawk an mahni hi maw? An chak lutuk. Chuvang chuan hetiang a chak chi hi khawi thei ila maw? A tha in ka hria. Eng chi in khawi chu ka hre chuang lo a, a pa pawh ni se chaw hi an mahni pawh an zawng thei a maw? Hetah pawh sap ho pawh nih hi an ti nasa a, hei chu mawl mang te ar vulh dan nih hi hau takin ar hi vulh lo tur, hau tak ngai lo, hau tak deuh kan tih hi maw an thang chuang lo, a chaw hi a chaw leh tui kha ni mai a ni chu maw, chaw leh tui pawimawh ber kha ni maw, a chaw leh tui hi tha deuhin pe ila chuan eh a pawina pakhat chu maw chhiatni thatni ah hian a chhuk a chhuah theih lo a vein a maw, hei duat hian ngai a maw enkawl reng hian ngai a maw. Hei hi a pawimawhna a ni. Pakhatah chuan maw, hetah hian a buaithlak khawp mai chiah ni that ni ah hian maw, a chhuah vah theih loh deuh a maw tih loh ah chuan ar khawi chu a hlawk lutuk, vawk pawh hi tha tho, vawk pawh hi e tunlai chu hei changkang tawh Mizoram pawh hi an rawn sawi nasa a maw, mi pakhat hian vawk zanga hi enkawl thei maw hetah pawh a in eng hi a ketia Mihring kalna tur hi fit li velin siam ila maw? Fit li a tawk ang. Chuan lehlam lehlam han vawk hi dah theihna turin tihian in sai ila maw? A laiah hian vawk vawk chawn nawk na tur kha siam ila, a chaw hi a tha deuh kha pe ila, hetah a siam theih vek. Mahniin maw? Eee tunlai chu chuvangin YouTube ah hian en rawh u. A awm vek thin. An chaw pek dan te English in thiam a maw? Hengte chu tam tak hei. An khawi tawh awlsam deuh deuhin maw vawk pawh mahni vawk chaw chhum chi chu awl a tunlai chuan ti tawh lo a ni maw awl lo an an ti tawh lo kha chu thingtlangah chuan a tha ang mahse khawpui chhungah chuan a har lutuk maw chuan a ek kha rim lam loh dan te ah damdawi pawh a awm a maw a rim awm lo ang chi hei khawchhungah te hi vawk an vawlh lai te si ah pawh maw a ek kha a rim awm lohna te kha. Enge damdawi an phulh sak a maw an kam a maw tih ang te pawn a awm tho. Thil awm dan ka sawi mai nih chu. Mahse hmun khat deuh a ram ram vulh chu tha mawle. Hei chak ni aw kan farnu hi aw ti thei aw chak lutuk thil hi amah an ti zung zung a ti hian chak tak a ni. Tiang hian nang leh kei kan nih chuan hei aiin awlsam dawn ni chuvangin Kan unaute u, keimahni Lairamah pawh ni se ar hi kan vulh dawn a ni. Tunah kan ram a tha tawh dawn, sipaiin sipai min awm mah se hmanlai ang tawh dawn lo maw? China pawh sipai lawm awptu maw? Mahse chutiang em em ni chuang lo. An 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 mawl bik tawh lo maw? A tutu pawh ni se min awm mah se. A e business ah chuan maw tha vek tho ni a tha tu tan chuan maw kan ti anga maw Mizoram pawh ni se Mizoram thla pawh that deuhin ar hi i vul ang u maw tunlai chuan mi an fing tawh maw banhla te pawh hi tangkai lutuk maw banhla hi a banhla hei a kuang ringawt pawh hi tangkai taka chhuak thei vek maw amah banhla pawh biscuit ah te naute chaw ah te an siam tir vek a chhiamna tir An siam tir dan pawh ka hre vek maw? A banhla hei a kuanga kha chu e nangmahni in hriat vek tawh kha Mizoramah pawh a siam dan tur pawh kha sorkarin a rawn tih kha maw? A thil engkim hi hnai kan thawh peh leh peh lo ni mai tiraw? Mahse kei chu ka peh zawk ta ran vulh hi nia maw? Hei kan farnu hian hei tam takin tina vulh thei a maw? Kum khatah chuan nuaih engemaw zat a hmu ni maw? Nuaih tih hi tlem lo ni aw. Khatiang khan chuvang chuanin in lo hlawk pui palh takin tia ka rawn share mai ni maw hei hi maw. Chuvang chuanin ha ka youtube hi tlawm tak te min lo en thin tih ka hria a ka lawm khawp mai. Hei hi maw ka rawn tih ho te hi ih keimah tan a ni lo a ni aw. Hei midang tan thil tha te nih theih palh takin tiin maw ka rawn ti nia hei keimah. Ka hnampui te tan maw tana thil tha te hei a nih theih palh tan ti rin thu in ka rawn ti a, hei ti hian in lo en sak thin a, ka lawm khawp mai, hei kan farnu pakhat ringawt pawn hetiang a en thei maw, hei chuvang chuanin mipa leh hmeichhia hi kan in ang vek tawh a ni, nakin a mahse mipa keini tan chuan a harsa lo zawk maw tiang a siam ila. Hei an nalh tak ang ar te hi aw aww an nalh lutuk kan hah dawn bawk si lo maw pawisa tam tak an ngah dawn ni kan awm mai mai ai chuan kum ni khatah hausa tan tawk an la ni dawn ni chuan hei ai sang bik hi kan ran dawn a ni maw hei a capital kan neih phawt lo chu thil hi kan tih theih loh hi maw khawvelah hian sum hi kan mamawh lo ti mahse maw sum hi a lo ngai tho tho a ni chuvang chuanin sum hi. A pakhatna hi a ngai thin ni maw? Thil kan tih dawn chuan maw? Chu lo chuan sum lo thil a tih theih tak tak loh. Hei chuvang chuanin sum hi kan zawn phawt a ngai ni maw? A tu pawn sum kan mamawh a ni. Chuan rilru te an ti hlim a maw? Hei lawi te a vul a maw? A sirah khian lawi te i in hmu ang. Lawi te hi a awm ni. Hei lawi hi tangkai takin an hmang thin a maw? Thil phur nanah te a fing lah an fing bawk sia maw? Tihian ar hi ar lah chu hi tunlaiah chuan hei KFC ah te chi hrang hranga ar hi tangkai lutuk a maw? A sa lah kan duh bawk si, a tui lah tui thei bawk si tiru engkimah hian ni mai a thaw a khawi lah harsa bawk si lo. Mi pakhatin tam tak a khawi thei maw? Tunlaiah chuan hei, tunlaiah chuan hei AI hun a ni tawh a maw? Kan mahni mihring hrim hrim pawh kan inthlak a hun tawn ka hria maw? AI chu kan download a, keimahni chuan ah hei nge ka tiang kan Chief Minister te maw hei lam tir nan te kan hmang a, khatiang tur a ni lo AI hi maw? Nangmah kha i involop i indevelop na tura hman tur a ni maw? Engtin nge i fing theihna tur maw? Engtin nge i bright na tur? Engtin nge ka business hi up thei ang tihna tura hmanna tura an siam a ni? Keini chu fiamthu nanah te kan hmang a maw? Mi nuihzat nanah te, mi er nanah te khatiang tura mi an tih an an hman tur a siam a ni lo. AI hi maw ka hre ang che. Engtin nge kan than chho thei ang, engtin nge khawvel hi a up thei ang tia an siam a ni maw. Hman atangin AI an siam dan hi maw minung kan mihring hi kan tangkai theihna turin engtin nge kan than chhoh thei ang maw tih kha. Base a siam a ni maw? Chuvang chuanin a hman dan te i thiam ang u, a khawih dan te i thiam ang u, chuan kan tangkai pui dawn a ni hi tih te hi kei hian ka rawn sawi ve duh a ni e tih kha a ni maw? Chuvang chuanin nang leh kei hian hei kan farnu hi lo en ula, nang leh kei mipa hian Farm pali panga hi kan ti thei tih hi i hria ang u. Pakhat chauh te che hei chu a easy lutuk a easy awl zawng chin ti maw hetiang pawn a hlawhtlin theih reng. A hau tak zawng i tih chuan maw i hah dawn lutuk a ngai lo. Hah lo zawng pawh hian ar a khawi theih. Mahse a damdawi hi riku taka i pek ngai tih erawh chu i theihnghilh lo ngai ang maw. Hei, enge ka ti ang, an dam lo ve thei maw? Khawsik luna an nei ve thei, chaw ei tui lo te an nei ve thei. Chuvangin a damdawi kha a tha chi, i pe reng tur a ni maw? A damdawi bik awm zek sawn an ngai lo hetiang chi chu. A damdawi kha tuiah khan i pawlh reng tur a ni, i theihnghilh miah lo tur a ni. Ni khat pawh kha a ni kha i pel tur a ni lo maw? Khatiang kha a ni. Aaa tunah eh ka sawi duh mai mai chu motor te hi khawlen awm lo chuanin darkar khat pawh khi a kang mai dawn maw khatiang ang khan rei lo te a ni i pelh chuan i ar khan effect a nei dawn a ni maw chuvang chuan i pel tur a ni lo khami i pelh lo phawt chuanin i ar hian dam reng dawn tih chu. Ka ti ham a ni. Maw? A chuan a chaw hi, a chaw hi that deuh in i pe tur a ni. Mahse, a chaw kha enge an ei reng tur a ni lo. Kha chuan ek a chhuak mai mai ni maw? A limit kha i siam sak tur a ni. Lo chu i loss vek dawn nangmah kha maw? Khatiang te hriat ngai. Ar chumi zatah chuan khi enawk khi kg tih khan awm vek maw khi khi en ziak vek a kg pawh en lang vek khi maw en chhin a bag ah khian chumi zat chu ar chumi zat hian an ei a chumi zat chumi zat tih kha a awm vek ta a ni maw chu chutah chuanin khami kha chumi zat pek tur tih kha bawm kha tih kha hrisap kha awm vek a ni khatiang te kha i hriat chuan tawk tawh khatiang chu min zawt thei maw keimah pawh ka chhut vek khatiang kha an ziak vek keimah pawh min zawh ngai lo. In fing a maw? Online ah kha awm vek tawh maw? In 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 hre vek mai ang maw? Khatiang kha ni. Chuvang chuanin online in tai anga ar sang thumah chuan kg engzah nge ngai a, hetiang hemi ar ah khan maw ar ka boiler leh layer tang vel kha inang lo ni maw? Khatiang ah khan ar chutiang chuan a zah ngai em? Tiang engzah nge ngai tiang vel a in kha khi an sak ang chi ang khan maw? Hei enge ka tiang. Tha lutuk pawh ngai lo maw? Khi khi tiang khian cha mai dawn ni maw? An hlawhtling lutuk. Mahse, eh tlema thli hmuhna deuh hi chu tha maw? A theih hram chuan maw? Thli kha, a ek kha, eh thli khan maw? Engtin ka ti ang? Thli kha a awmna deuh kha tha maw? Chuan a lum lutuk pawh hi ar hin chuan a duh vak lo. Mahse, a lumna ramah chuan ar pawh a tha ve lutuk tho maw? Phai ramah keini chu phai ram awm kan nia maw? Kan ram chi hriat kha khi ta hal lampang chu maw? A phai ni maw? Ar pawh a tha lutuk tho. Ka sawi duh chhan chu i enkawl danah khan a pawimawh a ni tih kha ni maw? Damdawi kha tha deuh a pe a damdawi pawimawh ber a ni maw? Tih a chaw kha ni mai. Aw tih kha i ka rawn sawi duh a. Engkim hi nangmahni inhrethiam a, kei zawk ai chuan kei chu Ka rawn sawi mai mai ni maw? E, kan kan farnu hian heti khawp a ra sia a tih theih chuan nang leh kei chuan kan ti thei lutuk tih hi hna awm lo tih hian thu mai mai suh. Kum khatah hian million air i ni thei tih te hi e ka rawn tih duh ni chu maw ka rawn sawi duh ni chu kum khatah hian million air a nih theih.